chung có tin đeo thò hiền Serthlum kan nei à nei lo chung của nei mía lo chung của hi an meu ponarin lo ani tam an lo ti zo kang chun ama sen tam lo ani hei heng te hi ra nem ve khopa tiang ho hi lai lo ma chon hei lang sar ta dewa tun tum kan video tur chu viral emo news lampang ni lovin subscriber te le thian tha then khat ten request in ron nei thina in share huan vel ron vlog la ron tilang ro ti kha thina tun tuma hian phuai loi ang reng deuin kan ron vloga tho khat na tan chumi video chu kan clear hawanga tin Serthlum hi ala min lutuk lowa azat ve min kan tianga chip min tran deuh kha ala nia ala langsar lutuk lo deuh boka chuwangin tun tuma hian tho khat nan kan ron ti puat botanga ale peka min deuh huna te le fel fai deuh jok te pon kan la ron ti le tura ngai la thaume min tuar to mai ve tawa ala min na salo amma keo ti nia kal zelang ei sera hi itawm to khop mai lamin na salawa so lam sa chu kan kal man lo tura ngai dang pui sai lam hi kan han soilok nga sai lam khuwa kan ni sai lam hi Aizawl district ania Aizawl South 3 constituency Huan Chu nga ani Aizawl South 3 political drama chuan Aizawl South 3 constituency kan nia ti chuan min bial tu MLA hi pi nula beril wani sangi nia an MLA chelo kha ani ni Mizoram map te kan en ani chuan Mizoram laili lai tak bor vel kha han en chat ula sai lam khuwa lal beng khoya khuwa Mizoram ro pui lal beng khoya khuwa lo lang don ani ti chuan sai lam hi Serthlum kan nga hloma keini hi nga ber kan ni hau lofa noi sari singa in kan hral bor vel in kan hral kan ti to kha noi kuwa chuanga hral te pon ani noi riat kan in chuan lampang ni lo se kan in chuan lampang ni lo se la sai lam hi Serthlum khopui ti ten min fakfiam thu thin ani chung ko tin deuh tho hian Serthlum kan nei a nei lo chung kwa nei mía lo chung kwa hi an meu ponarin lo ani tam an lo ti zo kang chun ama sen tam lo ani hei heng te hi ra nem ve khopa tiang ho hi lai lo ma chon hei lang sar ta dewa Serthlum ma tam em ai ni sai lama hian mo ei sai lama ron jin hun lai te poni mai thei ni vai ho win an lo tak ma hian Serthlum ra kurngyai ngoi ani hei helai a hian sanghat le ma zong da ve ni machli raskap common kap kan tiang chi te kha them zong an ve ala hian tắm lo khu lại thằng của con cẩu nó làm khá nia ăn sầu na Serthlum ăn phăng sầu dễ đó này kumin hian khot lang ang hian kan lei zia viau maya Serthlum hi ara that ber kumero chu ni chuang lowa amaro chu ti chung chuan kan lei zia viau maya kan lei na za ta hi
tuna ka soi thei mai lo a screen a hian ka edit tuna kan tar lang do ni o tlang ni ko tlang ni a na man tlang ni alang kan tum do ni a lai vào te khu kan zoom sin ang o vào này lắm bằng bộ khu sen tua tọ mai Serthlum itawm viau to ni voin hi November ni som pathum sang ni som ni panga ni ya hei helam pang a hemi mual tha hemi thang lama hian ate mun a oma hemi thang tha khuan kung zat ni don a oma helai thang a hian hian kan huang hian ara ve tana helai thang po hi ma se alara tam lo ni o alara tam neu lo fa helai hi ate mun thang lamania ti chuan hi lama hian alian mun hi kan phang chho don ani o hei helai zol vel hi ara zia ve khop me ara hi ala min over lowa alang sar viau lo mai thei bok ani hi ni ya hei itawm to khóc maya hei lấy trăng tên là lộ phạc đón ni mun hi phải over lo hian kumin hian hei pathian zara ra thave khóc maya Serthlum tiar maya lom amaro chu ra tha kan ti hian ara rual vek lem lo wa kumin hian ra mang lo kung enge mo zat kha aum boka ti chuan khu lam te khu nia kan phang vek lo anga kumin hian unau in thum kan nia in pui le u te in tang to nen ti hian a hlom vekin kan chiar topa vai commission kan tiang khan an la a ti chuan nuai sari le singa borvelin kumin hian kan intiral agreement kan sign a ti chuan vai lampang hian lo nai an ron tum do na vo in ni som pahni ni a kar to hian an ron thling chhoanga lo tan mai kha an tum deuh to ani min over chu lani lova hei alan po hi la lang sar viau lo lai dai alan sat deuh ve sein tiang hian kan han tilang puat don ani azau ve ang renga kan phang chuak vek man lo tura ngai la somi pia khi khiang sang deuh khi kan hmunga khi mi khiang sang deuh chin vel solam te so kan u pakhat in sang chang to chan ani a somi mual chhowa son ma za ta oma hi ya huan tham lam te kan lut chhoanga ara hi yala min over lowa an hu thiamang chumo inia kal chho zel do ni heng te po hei ara pa ngai ve viau ni hi zia ve viau zela itawm tiar khop mai tikian khilam pangki kan kal chho do na ni Serthlum ra pang chho anga hei hi lian mun a upaver to kan ser ho a hian ra hi ti la na van rem lo em ala min over lo deuh bok ne sen ve tiar to ni hei ara nem matei ju ra nem ve khopa maro chu ara rual vek lo ani rem hi kan tilang do ni so milam te sa chu kan kalman lo tu ra ngai la boi kha ka ve de ta zau ve ang renga
Kumin hian noi sari le singa in vai commission kan ti ho ten en khan agreement kan siam a ser huan hi tu nang hun ve la kong dewa da te hi thalowe thasikinam mit dona ti te hi om thina kan mithiam le rezok te englo dan te po hin anglo khop maya chu wangin hei nim lu tuk si lo nim deuh chep chep ten a then lai chu lo ma heng te chu ra pui ve khop mai hei a kung a ar dar ve ka ni so lam so kan soi ta kan khan ala ni phei ve ka kan u in sang chang to pakhat chan ani a hemi chin chho ka ro chin chho vel ze la hi ani chuan he lama hian kan chho ze langa ara hi la lang sar tut lova ala chuan he lam hi phei le ila he lam hi tuai lam deuh ma se he ra vek to tuai ki lam te po khi nia liama te po khian nia nga ro chu tilang vek lo mai la he lam thang lama hian om thaboka chuan serthlum min trana puam lian trana tin akung po hian then khati chona dol lo ti trana do te ngai thina ni mo za thi do ngai thin ni lai daya alan fia jok ve sin kan han tia ma ro chu ala min em lo em boka tu ai chona lang sa lo heng te poya ra nem turu lutuk ma ro chu lang sa lo heng te po ara turu lutuk heya ring ala min na sa lo ta han min tha et ot selang chon a lang sen tur hi ne khi ngang te mo te po camera hian du angin alang kim mo phian me se ra hi alang itawm mo le mai win tai chu heng te po he ka chung mai ni ra nim lutuka weidar kan ti ang khamo do hi ngai thina chuan hemi chin hi hei thang lampang hi kok khai la hemi chang era chin khuta alet liama te khona loma tin hei chak lama ki mi bakhik chin hetianga hemi lam zong kan ma ba ka hi kan u pakhat in sang chang to chan ani velea ti hian u naw ho in kan in sem dara in sang chang a piang in ti hian la dara hei heng te hi ra turu lutuka a uai dar avekani heng te do angai don ka u po hian do sela thang hi a dar nuai me ai aku ngai thren phuk hlom me sei le sei nu la min lo e ma lang sar lo ve de ubokani ara hi mo khu lampang khu mi zu mi la zong ta hei zong ta hi lo langa he mi zong ta nuai tha te po hian la oma kan zu kal lo anga chuan khi lam per phei zong zong hi ni veka kan u ta kan u ram te a in sang chang ton ni tho ani po hian hi tiếng hian bol ve nuai hi tham khi lam pang te po khi ni veka ni tham mua lam hi ni na changa a itawm tran chho viau ani puar ok khopina e thei cho fu na ngai lo re reng tiffin pai ngai lo isan so lai pia te po so la ni pheya khu lai thang lam te fan vek se na hare han min deuh sela vai hian ma se lo na yan tum riau me an lo ma in la ti le tu ra ngai la tho me